Ecuador-a lung in pathuma buaina nasa tak chhuakah mi 75 vel an thi a, mi thahnem takin hliam an tuar bawk niin thuneitute chuan thawhlehni khan an sawi a ni. Thuneitute chuan Guayaquil, Cuenca leh Latacunga khawpui tan ina buaina chhuak hi mi tangte zinga misual pawl, gang, intihbuai vang niin an sawi. Tualchhung chanchinbute chuan mi tangte hi silai leh chem hmanga inbeiin an inthat niin an tarlang a. Misual pawl pahnih tan inchhunga thuneitu zawk nih inchuh avanga buaina chhuak a ni, tiin Prison Agency Edmundo Moncayo chuan a sawi. Police koh luh zariat te nen tan inchhunga buaina hi ching felin a tawp fel tawh niin an sawi bawk a ni. Police pawh thahnem tak an hliam niin Moncayo chuan a sawi a, mahse venhim hnathawktu zingah thi an awm lo niin an sawi. Ecuador khawthlang lama Lawng chawlhna khawpui Guayaquil tan ina buaina chhuak chinfel tuma thuneituten an luhchilh lai hian pawnah mi tang chhungte chu thuthar ngai changin an awm thup a. He lung in bikah hian mi 21 an thi niin thuneitute chuan an sawi a. Chhim lama Cuenca tan inah mi 33 leh Latacunga-ah mi pariat an thi bawk niin Sorkar hnuaia tan in lam viltu SNAI Director Edmundo Moncayo chuan a sawi a ni. Buaina chhuah tan hi nimin February ni 23 thawhlehna tuk atang a ni a, Police General Commander Patricia Carrillo chuan venhimna khauh taka kalpui niin tan inah buaina a chhuah thu hi Twitter ah a tarlang a ni. Tun dinhmunah mi tangte chu thunun leh khuahkhirh vek an ni tawh tiin Carrillo hian a tarlang zui leh bawk a ni. Mi tangte intih buaina tak hi thawhṭan ni zan aṭang khan a ni zawk tia tarlan pawh a awm a, mi tangten vengtu an hran aṭangin a inṭan niin an sawi bawk a ni. Tualchhung chanchinbute chuan tan inah hian ambulance ṭhahnem tak an vei thu an sawi a, lung inah buaina chhuak tih puan a nih veleh hian mi tang chhungte chuan an pan nghal a, pawn lamah chanchin ngaichangin an nghak reng hlawm a ni. Social media thlalak leh video thehdarah chuan mi tangte hi tan inchungah lawnin an inhawr khawm a, tan in pawn lamah police officer ten motorcycle patrol car hmangin an vil thung tih a lang a ni. Ecuadorian President Lenin Moreno chuan misual pawlte chu an ram chhung tan in hrang hrangah tharum nen an che tiin Twitter ah a tarlang bawk a. Police ten Minister of Government Patricio Pazmino Castillo nena inrawn chungin thunun tuma an beih thu a tarlang bawk a. Ecuador ah hian tan inchhunga misual pawlte intihbuaina hi a thleng fo tawh thin a. December thla mai pawh khan hetiang deuh hian buaina Latacunga tan inah chhuakin mi tang panga an lo thi tawh bawk a ni. Google Map a en velna ah chuan thliarkar pianzia danglam tak a hmu chhuak. United State a Detroit, Michigan a mi hmeichhe pakhat Google Earth fang chuan Google Map a thlir velna ah chuan thil danglam tak a hmu chhuak a, a thil hmuh hi a pho chhuah hnuah midang ten an ngaihven a, a lar zui ta hluai bawk a ni. Jolene Vultaggio kum sumnga mi hi fa pathum lai nei tawh a ni a. Online a World Map a fanna ah Pacific Ocean laiah chuan thliarkar pianzia mak tak mai chu a hmu a, a pianzia hian mipa thil a an em avangin share pawh a hlawh phah reng. He thliarkar pianzia zah maw rawngkai lek lek awmna hmun hi Trinity Island peng Pacific Ocean ah nia sawi a ni. Meter zanga vela thui tur lai a ni nghe nghe. Thliarkarah hian mihring cheng leh khawsa an awm leh awm loh engmah hriat chian a ni lo bawk. Trinity Island of Ovia hnaih takah a awm a, hetah erawh mihring cheng sangthum zali an awm tih hriat a ni thung. Trinity Islands vel ka enkual lai chuan a rawn lang deuh thut a, mak ka tiin mipa eng emaw nen a inang viau a ni ka ti nghal phat tiin a sawi. Thlalak te hi engmah khawih danglam leh siam chawp a ni lo a ti bawk. A hma pawhin hetiang hi a lo thleng zeuh zeuh tawh. Google Map atang hian thil hrang hrang hmuh chhuah a lo ni tawh thin a ni. A fanu hmai chanve vela kut chuk awm chu surgery neih an duh lo. Huddersfield, Yorkshire-a cheng nupa tuak khat Ebony leh Jamie te chuan fanu an nei a, mahsela an fanu hian danglamna bik tak mai a nei. An fanu Harper King hmaiah hian chhinchhiahna kut chuk danglam tak mai a hmai chanve velah chuan Langsar takin a chuang kulh a, Ebony leh Jamie te nupa hian an hmuh hlim chuan an thawng nasa hle a ni. He chhinchhiahna birthmark ti reh tur hian surgery neih a ngai a, Amaherawhchu a unauten special mark an ti a, a chhinchhiahna put avang hian Harper hi mi special a nih thu an sawi a, tibotir chuan duh ta lo a ni. Ebony te nupa hian Harper puitling hun nghah zawk chu thain an hria a, amah in a birthmark chu a duh leh duh lovah duhthlanna siam zawk turin an ti a ni. A nu Ebony chuan a fanu Harper hi a lan dan danglam bik vang hian a than len chhoh hunah miten an ngaihdan tur dawnpuiin thenrual zingah hriawm a tih chu a hlauhthawnpui ber a ni. A hmai bakah hian a taksa hmun thenkhatah te pawh chhinchhiahna hi a nei bawk. Hriselna chungchangah chuan engmah nghawng a neih phah lo a ni. Specialist te chuan Harper chhungte hnenah a birthmark hi congenital melanocytic nevus niin an sawi a, hmaia birthmark lian taka awm hi an vang hle nghe nghe. Naute sing hnih piangah mi pakhatah deuh chauh thleng thei nia sawi a ni. A pasal atana neih duh loh avangin a thinrimin Tubovin a chhu hlum. Hmangaihna hi mi pahnih induhna atang a ni tur a ni a, mi pakhat duhna ringawt chu hmangaihna tluantling a ni thei ngai lo. North East Delhi Rohini-ah tleirawl kum 17 a upa nitu tia hriat lar chu mipa pakhat Laik Khan chuan tuboh hmangin a chhu hlum tih Times of India chuan a tarlang a ni. Laik Khan leh nitute hi an inhriatna pawh a rei tawh hle. Laik Khan hian Nitu hi a hmangaih a, mahse Nitu hian a duh lo thung a ni. Nupui atan sawm hialin amaherawh chu Nitu hian inneihpuia sawmna hi a lo hnar sak a, hei vang hian a thinrim chuan tuboh hmangin rawng takin a nunna laksak ta a ni. Nitu cousin Kaushal Kumar complaint atang case hi register a ni a. Kusal hian Times of India te a hrilh dan chuan February ni sawmpakaw tlai lam dar nga khan a unaute inah hian a kal a, Lai Khan pawh inah hian awm ve in a unaunu nen pawh a inbia a ni. Daruk velah cheng zahni pe a, zanriah tan arsa leh thlai vel lei turin a hrilh a, thil a lei a haw hnuah chuan in chu a inkalh tlat bawk. Nitu a call a, mahse a chhang thei lo. Hna atanga nu lo hawn hnu chuan tuboh hmangin kawngkhar chu an ti chhia a, Nitu hi thisen tam tak chhuakin a lo let reng tawh. Sanjay Gandhi Hospital an hruai a, mahse doctor te chuan a thi fel diam tawh tih an sawi a ni. Lai Khan hian Nitu hi amah nei turin a lo nawr reng thin tih Kaushal hian a sawi bawk. Nitu pawhin a nu hnenah Lai Khan an thah tuma vo thin thu te, a proposal leh A lo hnan dan engkim hi a hrilh vek bawk. He hmeichhe tleirawl hi class 11 zirlai chauh a ni nghe nghe. Misual hi tlan bo avangin zawn mek a ni a, nuna chan ta nitu hringtunu Rani Devi chuan a fanu thattu hi man a, a phu tawk hremna pe ngei turin thuneitute a ngen a ni. India ramin zalenna hmu atang hmeichhe khaihlum hmasak ber tur. Mathura District Jail chuan India ramin zalenna hmu atanga hmeichhe khaihlum hmasak ber tura ruahmanna nei mek tih Times of India chuan a tarlang ta rup mai. Shabnam Ali kum 38 hi A chhungte ho, a nu leh pa te leh unaute mi pasarih lai a tha vangin thiam loh chan tir a ni. Kum 28 khan Sawpnam hian a leichin mi pasarih te chu an chenna Amroha ah an ei tura damdawi ruih theih tela hrai hnuah a that vek a ni. Amroha hi state capital Lucknow atanga kilometre 380 a hla awm a ni. A chhungte tihhlum chhanah hian Sawpnam hian mipa hmangaih a nei a. Inneih pawh an tum, mahsela a mipa hmangaih hian hnathawh mumal pawh nei lo, nitin inhlawhfa chawp ve mai chauh a nih avangin a chhungte chuan an duhpui lo va, an pawm thei lo hul hual a ni. Mahse Shabnam chuan a bialpa chu hmangaih em em si a, hmangaih lut avangin a chhungte ngei chu a nunna laksak ta a ni awm e. A va lungchhiat thlak em! Kum 2010 khan Shabnam hi thi tura a chung thu ngaihtuah a lo ni tawh. Mahse, kum 2015 ah India Supreme Court ah a chungchang hi an ngaihtuah tha leh a. Kum 2016 khan Shabnam Mercy Petition hi President Pranab Mukherjee in a hnawl tawh bawk. A hremna atana khaihlum hi a thleng ngei a nih chuan Shabnam hi British awpna India in Sangha zakua 47 a zalenna hmu atang Hmeichhe khaihlum hmasak ber a ni dawn ta a ni. Uttar Pradesh Amroha-a court-in Shabnam khaihlum tur hun leh ni chiah erawh an la puang lo. Mathura jail erawh khaihlumna nei tur hian an inpeih tawh tih an sawi a. Tuala thah lai hian Shabnam hian thla sarih upa nau a pai lai a ti mek a ni. fapa neiin a fapa hi tunah kum 12 a ni tawh bawk a ni. Pitar kum 85 leh tlangval kum 24 te inneih thlalak ang tak phena thu inthup lungchhiat thlak tak chu Pitar leh tlangval kum naupang te kum 61 vel zeta inthlau te inneih thlalak ni awm tak hi Chinese social media platform ah a lar hle a, mahse thlalak phenah hian chanchin lungchhiat thlak tak inphum ru a awm a ni. Thlalaka tlangval hi Zhang kum 24 a ni a, Fenie County, Xinwu, Jiangxi province-a firefighter hnathawk a ni a, pitar kum 85 mi hi Teng a ni. Interview-ah chuan Zhang hian Pi Teng nena an thlalak chungchang hi sawifiahna a nei a. Teng hian naute mai a nih laiin a nunna chhan sak. Kum 1983 khan a ni a, Zheng hi damdawi in hnaihah hnutchhiah niin Teng hian a chhan chhuak. Naute chu a dinhmun a tha tawh tih a hriat hnuah miin fa tan la turin welfare institution-ah a dah ta a ni. Mahse Zheng hi a taksa der thawng hle a. Teng chuan fa tan lahin a enkawl. Zeng hi naute paruk thlauh thlak zinga pakhat a ni. Kum 24 liam ta khan Teng hi kum 61 chauh a la ni bawk. Teng leh pasal te hian anmahni fa dik tak panga leh an fa lak paruk te chu an enkawl a. An retirement hlawh atang leh thlai vel an hral atang tein chhungkua hi an chawm a ni. Tang nupa te hian Zeng mai bakah a unaunu chu fa tan an la tel. Mahsela enkawl lai an ngah em avangin sum lamah harsatna an tawk a, an harsatna leh dinhmun hriatpuiin kum 21 khan Feni County-a Fire Department te chuan Zeng leh a unaunu te chu an tuition fee tumsakin an tanpui a ni. Fire Department hian Zeng hi kum 26 a high school-a graduate thleng leh a unaunu kum 23 a college a graduate thleng an chawm. Team te hian an enkawl chhung khan Zeng thinlungah thu tha tak tak an tuhsak a, Zeng pawhin zirna chhunzawm tawh lovin a suang tuna puitlin turin ram tan army nih a thlang ta zawk. Firefighter te chu a kiangah awmin an pui tlat a, kum 2020 khan third class-ah outstanding performance a chang hial reng a ni. Zeng chuan fire brigade a zawm hian a beisei aiin a lo harsa hle tih a sawi a, mahse midangte puih nana hnathawk a nih avangin a duhthlanna siamah hian inchhirna a nei lo tih a sawi a ni. A pi khan nunna vawi hnihna atan pein firefighter ten a vawi thumna an pek thu a sawi hial a ni. Zeng chuan a hna vangin a pi kengah a hun tam zawk a hmang thei tawh lo. Mahsela, holiday-ah te a pi hi tihlimin a hruai chhuak thin a ni. Zeng chuan a pi hian a naupan lai deuh chuan thil mawi tak tak a ngaina em em a. Mahsela chawm leh enkawl tur a ngah em avangin amah ngei pawh a induat theih ngai loh thu a sawi. A dam chhungin vawi khat mah inneih thuam a la inbel lo a ti bawk. Hei hi Zeng chuan a rilruah a vawng reng a. May 2020 khan annual leaves lain a pi Teng leh a pasal te tan surprise wedding photoshoot nei turin a ruahman sak a. Mahsela a pu hi taksa lam hrisel lohna avangin a tel thei lo a. Zeng hian a pu aiah a uniform inbelin a pi hi thla a lakpui ta a ni. Teng chuan thlalak a hmuh hian a hlim rualin a zak deuh hle a ti bawk a ni. Zeng chuan a nun chhantu chu a theih ang tawka hlimna siam sak a duh a. A pi atang hian thil tam tak ngilneihna leh midangte ngaihtuahna te a zir chhuak tih a sawi bawk a ni. Like a bird on a tree I'm just sitting here.